RD recap channela kalawlom le effect achu tuntuma chuan kum sang ni somni pania animated movie ti chuatak The Amazing Maurice ti chu kan clear haule don ani he thon thu hi khoti takte pakhata intonin zote pakhat aming Maurice chu alo zai lar maya khomi puite chu saju te chuan an chok boina sa hle ani ti kan muwa saju chi rang alian le ate te chu mun ranga tlan kualin boina an thlen ani ti kan muwa in chunga te ei tura te tuya te mundang danga te mutur anom treu mai ani Maurice chu azai top ta khomi puite chuan zote ani angin saju te chu khuwa tanga no bo an ni theinan Maurice puina chu an nge na Maurice chuan chu du lovin achan chu hetiang emema sajutam chu a no bo thei ain ring lava Maurice chuan khomi puite chu Piper puina mangturin thuron apeta a chutia asoi lai chuan hudi ha tlangwal pakhat phai phuleng tummek chu aron lang ta Piper chuan khua chu hai phuleng tumchungin aron panhnai zela rang takin khochunga saju zong te chu ari moi mang chuan aron thunun ta veka saju te chuan kan zui ngal ta dul tula chuti mek lai chuan Maurice chuan khomi puiten hena chuan Piper hlo tur poisa dana tur bur chu lokeng langin akhon tangala saju te chu Piper thunun na noya chuan omin lui pakhat lampanin an kala saju te chuan rimoi tumtu chu an zui te zela luya chuan an tlalut ta veka chu khomi puite chuan an muin an hlim lea Piperin atan puina wang chuan an lom le ani chuti lai chuan no pang pakhat chuan Maurice chu mutur aom to lo thu lo soin Piper po chu alo bo vele man to ani ti an threchuaka khuwa tanga lave tap lui bula chuan saju te chu tui atangin hu hluamin an ron chuaka vot an ti hlea saju te omna lampana ron tlan mek hi keita ania Piper kha ani heng saju ta hian tongan thiam veka ziak le chiar an thiama thom no an havek boka khochunga thil thleng zong kha lemchan na vek hi alonia keita po hi Piper tak ani lova saju te kha a phai phuleng mangkhan a thunun mi lova helem channa hian Maurice po hi atelve ani Maurice chuan saju te chu an lem chan thiam na wang chuan an fakvel lua ma khuwa tanga an sum mu te chu a han entir vel boka chuti lai chuan saju pakhat piche se chu aron khu khara mishing te bumle ti der chunjom zel chu tha ati lo thu aron soya piche se hi saju te zinga upale fingzok dangerous beings ti mingpu chuan aron thlopa Maurice hena chuan mi bum chu thil dik lo ani tin asoya Maurice hian an ngai dan chu apom lo lea in bum na hi nuna hian atel ve ani tin asila Maurice chuan mishing te an bum fau na chan chu an soizui ngala chu clear car pakhat paradise an zon mu theina tura sum an mu na ani wangani atia he clear car paradise anti hi lekhabu pakhat an sira tanga an hriat ni in aom tak an ring lea keita chuan chu lekhabu chu ron la chuakin piche si chuan achunga thuom te chu sajudang te chu an chiar saka mishing le ran nungte thlamuang taka an chen sa na hun ani thu te asoya paradise hi Maurice hian aom tak karing mi alova mase athu tak soi mi mai ani Maurice chuan ama in a local to empty an zo na chu changin piche sile sajudang te hena chuan alakal lo thu asoya mase zo te dang te chu an local to ani tin asoya Maurice hian do ta soi ani zo te dang tu ma abengai lova achan chu zo te dang te chu ama angin an tong theilo ani Maurice hian adang lambik na hi a rachiang lea chuwang chuan saju te chu amang tangkaya adam ko chu theinan poisa engemazat an lakatang hian tho chu atum ani chuwang chuan Maurice hian saju te chu ruk na lemchan ti tirin paradise clear kara an kal theinana sum tamjok tho chu angai ni tin chumi tan chuan mihring tamjok an bum angai ni tin saju te chu an rel ru an he sakta ti chuan sum tamjok mu tumin khopui dang lampanin an kalta a sindang lo langin khopui te naw pakhata mayor office lo langin mayor chuan saju mantu pani aroi te chu an tho that awangin an hlopek alo tum meka heng saju mantu te awang hian
ko puya hian sazu te po an re pha deuh duak mayor chuan an storehouse ami le an dawhkana eitur anin chhop lai mek te alo bo lei thin chungchang te lo soin he thil hi khomi puite tan tramma hruai ani mai a lo thon thu a lo soya sazuman tu te chuan chutiang thil a thlen chan chu an hriat thiam lo thu le tramma hruai ani angem ti chu an hriat thiam lo thu mayor chu an hrila na thok tura ko kan nia kan na kan thok mai chawani an tia mayor chuan a na tho sak tu te zingami bossman tia an ko thin chu arin hel thu te asoi boka chuti lai tak chuan bossman chu mayor office chu chuan aron lut ta bossman hi alandan atri bayom reu hle maya lukum partak maile kot luilam to hi aha a mel chu scarfin akhu vek boka chedan phung tri bayom tak chung chuan mayor do kan chu apan naya mayor chuan alo hlauril rul he a bossman chuan mayor hena chuan sazuman tu ten an na an thok zo to a chu wangin an hlo chu an la thei to anilom ni tin dokana poisa bek chu la in a chuak ta sazuman tu te point ani chu an zui ta boka leinuai tui chapai na tunnel le pipe kal tlangin PCS le athian dang te chuan khua an ron luta an zinga chakber le doctor ti an kau chuan sajuthen khat chu kho chunga engemo ti turin akal tira doctor chuan sajudang te hena chuan kho pui chu nundan danglam tak ani thu soin sajute chetlak to na numa ombok nga se eng sajuma mutur anom ngai lo ani dia soin ti chuan saju ho chuan kho pui nun danglam zia chu mak an ti hlom le a ke tele moris te po kho pui get atangin kho pui chu an ron thleng ve boka moris chuan kho pui chung chu re a ti hle a atrian sajute khan chet an la tan to angem o tin angai tua an kal zela sazuman tu pani te chu an kal pela sazuman man loin ta te chu an mu boka moris chuan ke tan hena chuan kho pui nuam tak ani thule an in rel boldan a that je thu te asoya bazara anom lai chuan ei tur engma a om lo ani ti an mu chuaka do tam jok po chu khar ani bazar ni vesia chuan hei hi thilmak tak ania an ni chu an rilatam le boxia moris le ke chuan dor pakhat in hong le thei pakhat lo in zo na chu an muwa ke ta chuan thei chu lei a han tuma ma se alo bodai maya mak an ti hle a dor nei tu pa chuan a dor chu a khar ngal ta daya ke ta chuan moris chu abula a omemo ati lain a han en kola moris chu tukver pakhat atanga in pakhata alut lai chu awa muwa azui ve ta a ke ta chu in chunga lutin moris chu chutatang chuan chuak turin avatia ma se alo ngai poimo lo hle maya moris chuan let le bela te chuan eitur a om le om lo alo en kwarna samaya kongka pakhat atang chuan mei chetlei rol chu ron langin an thil ti lai chu top turin aron tia hetlei rol hi Malaysia i ani a he khuwa mayor fanu hi ani Malaysia chuan moris chu sangha le bong hu te te ape a Malaysia hi le khabu ngai nami tak ani a atong du mel mel hle mai boka chuti lai chuan moris chuan asazu thian pakhat sardaina pipe kwa pakhata aron chuak lai chu alo muwa kalson vat tura ril ahan tuma mase Malaysia chuan lo mu manin vuak atum ta sardaina chuan Malaysia in avuak lo nan aril ru chu ne ngei tumin alam ta ke ta chuan sardaina chu aloban fata vuak ani talawa Malaysia hi mi chefing tak mai ani a morisa ke tele sajudang te chu mi bum tuma thok ho vek ani ti chu second railo te chungin a the chuak ta thuaya morisa le ke ta te chuan an thuruk chu zep tlat turin Malaysia chu an nge na ani chuan alopom maya masem Malaysia chuan tu ma hian keima zokhi min ring lo zok ani atia Malaysia chuan sardain chu engtin ngei tong thei tin azota sardain chuan soita ama chuan saju pa ngai ve mai ani thu soin bollo paina hmuna akho sak thin thu te amu apiang ai thin thu te asoya asoizel na chuan chu a chen thin na hmun chu magic zin na hmun ani ti a hriat chu tak thu soin chuta chuan saju te chuan doi thiam te eitur bang noi chu anlo eve thin thu asoya chu an chen na hmuna le kabu an mu te tangin chiar te ziadan le mingin vo thlenga an lo thiam tak thu te asoi ta
sardai na thu soi an ngai thlak zo nu chuan Malaysia chuan sardai na thil soi chu an khua ei tur bo thin thuruk ti top nan aman thei ani ti in a soi ta ke tele Morris tan hena chuan sazuman thin du te chu an bitum masak angai thu soin athom no thlak turin akal tanga la sazuman tu te na chuan bossman chuan sazuman tu tan hena chuan khopuya sazu anom thar thu te alo hrila sazuman tu te chuan chu chu mak an tia achan chu an thang kama engma ok om lo wang ani bossman chuan sazuman tu tan hena chuan sazu thar lam anom nge ani ti a hriat thei thule ron man veka a hnena ron hroi turin thu apeta a lei hnuai tunnel lama chuan sazu te chu ron langin doctor a chuan chis mu in lak atum ta van doi thlak takin an zinga chakber le an hroi tu pa chu thang kama chuan a ok nga a ti chuan thang lo in kam tam tak chu an muzui taboka tu chuan nge hetiang taka sazu te hi mamo niang le an tia makan ti hle ani Malaysia i keidle Morris te chuan sazuman tu te in chuan thleng ta kong khar chu alo in kal ani ti an hria mase Malaysia chuan a herpin mangin a hong thei ta Malaysia chuan in chunga chuan kong in thup secret pasai song turin a thian te chu atia mase Morris le ke te chuan Malaysia thu soi chu an ngai ven lo hle ani Malaysia chuan kong in thup zongin thei top a chua zela mason na mu tu rom lo hlea hun khoral mai anang tanta sardain chuan ke te chu sajukwa mutirin Malaysia chuan kwa chu zanin liver pakhat chu akwai ta chutia a han ti chuan ke ta omna lai chu aron in hong ta ke ta chu silar chunga chuan atlalu ta silar chunga chuan an luta e tu tam tak omna pindan te chu an muta ti chuan khopui chunga thil thleng maktak chungchanga hian sajuman tu ta hian puitu an nei ani ti an thrathiam ta chuti lai chuan PJC ron langin ke tan hena chuan din mun hloma an omani ti thu hril atuma ma se soi ma in sajudang te chu ron thleng ve in thanga ok ta kha an ron zona Malaysia chuan lo puin thanga tang chuan a chuatir ta nakina chuan sazuman tu te ron langin Morris ti lo chu an ron man ta veka Morris ero atlan chuak mana sazu an man khom te chu pindan pakhata bom chunga tantir an nia chuta chuan Morris ron kalin tlan chuadan tu te an rela sardaina pita an man munatanga chan chuadan tu te soihovin keidle Malaysia te chan chuan tum taboka Morris chuan sardaina an man mun chungchang chu soin chu huna chuan sazu te chu randung dang chak zok tanen anda tu ma in anung chungin chutilai mun chu an la chuasan ngai lowani ti in asoya ti chuan an tan na case chu chabi mang chuan anin hon sak ta zela an thian te chan chu tumin an chuak ta PJS le dangerous bin te chuan keidle Malaysia te chu an chan chuak ta Malaysia chuan ranung ten an chan chuak ta mai chu mak ati hle maya ale khabu chiar pakhat nen a inzul le a achunga thu om chu sazu te lo chiar thin mihring le ranung te in kara in rem na chungchang ani a PJC chuan Malaysia chu le khabu chungchang chu lo zot vatin ma se Malaysia chuan atak tak ani lo thule fiction mai ani ti in asoya Morris chuan Malaysia in thudik asoi chokang ti alo hlau thong hlea ma se atlai to engkim dot ani ti alangta kherkar paradise po aom lo ani PJC chu Morris chunga chuan a thin rim lea Morris chuan ngaidam dil a han tuma ma se PJC chu atapta seller atang chuan tuiche paina sewer lama chuan akal tadai maya dangerous bina chuan a zuya sewer chunga chuan bin sa chuan PJC chu a zui zela atlan hlaman hle toa PJC chuan ron zui to lo turin bina chu atia PJC chuan he sewer a hian an mani chau anom lo ani ti hrechuakin a hlau le hnundo hle maya atlan chunzom talawa ti chuan anung loka chuan kut engemazat ron langin PJC chu man anita a abauta ani sazuman tu te paniin zanria an lawai mek lain Kate Morris le Malaysia ti chu an bula chuan an ron lang ta an thil ei lai chu tur pol ani thu an ron rila an nin hena chuan an sazuman te chunga an thil ti dan anin puang ani chuan tur thana pek anin tiama sazuman tu te chuan atira chuan pit ami tur sazu tlem te chau an man thin thu soin ti pal thil thu in sajolal chu aron in siam ta ani ti in an soya Morris chuan chu thu a ria chuan alo hlau thong ta hlea
ke te chuan sajulal chu engang nge ani ti lo zotin Morris chuan sajulal chu sajumai inzom khom atang lo piang thil ti theina na satak le midang te ngai tu na thunun thei ani thu te asoya chu thu an hriat chuan midang ho chuan mak an lo ti hlea ti chuan Morris chu chu tatang chuan a chuak ta daya Malaysia chuan ke te chu khopui atang chuan ram hnoi lama hruai ta sajulal thunun theina om chun zong turin an kal ta chu pipe by per pipe ani an hnunga chuan Morris chuan ronzui ruin sajulal a hlauna awangin arukin khopui atang hian a chuak ruve ani khuwa chuan saju te chu sardaina pit mun atanga chanchuak turin an kal ta pit an thlen chuan saju then khat te chu uin ai lai te chu an muta nakina chuan sardaina chu boma khungin pita chuan ron hruai lu ani ti an muta sardaina chu an chanchuak ta an mission chu an hlen chuak ta ani ram noya chuan Malaysia le ke ta te chuan pai par chen in chu an muta thingkung phen atang chuan an va bi deka pai par chuan a pipe thil ti theina manga Turkey sava adoi a chu lomanin zanri atana siam ta sewera chuan dangerous bin a chuan pj sikha alo zon chun zoma o hi atheta he o ahriat hi sajulal atanga lo chuak ani a he o mang hian dangerous bin a chu a omna hmuna hruai thlen atum ani bin a chuan o chu azui zela mayor office a chuak ta mayor do kana lo thu chu bossman ti an soithin ani na dik tak sajulal chu ani a bina chuan pitches chungsang azota ani chuan a him thu alo thrila sajulal chuan zantin khopui chunga ei turte ruturin saju te chu atir thin thu asoya chu chuan ril tramna athlena mihring te chu an lo chak lo chhozel anga saju te chu an chak zol zel dorani ti in asoya sajulal chuan bina chu he revolution omme ka hian an zinga telve turin asoma mase bin sa chuan mihring te ne chu athil du ber ani lo thule saju te le mihring te in rem taka om tlan thei chu adu tu sam ber ani thu asoya heti mek la hian sajulal chuan Morris chu room chunga alo om ve reng ani ti shein Morris chuan sajulal chu abeita ti chuan sajulal chu an tlan chu san theita thil thlen dan chu sajudang te an hrila khua chuasan mai te chu an duwa ti chuan tui chapai na lama chuan an lut thlata a ketle Malaysia ti chu pai par muthilaya a phai phuleng ruturin an lut ta ke te chuan phai phuleng chu lak avatum ta pai par chu aron har ta ke te chu aron vozal ta dera keita aron harle nu chuan Malaysia le pai par te chu an lo in be me ka Malaysia chu fok manga lo in ven him atuma keita aron harti asria chuan pai par chuan a phai phuleng chu hamin keile Malaysia ti chu a hypnotize ta oven lama kal puin chuta chuan urmin atum ani mai thei ani masevan nei thlak takin thir sajulem chuan pai par chu ron ti buain tui chun chua khura chuan atlak lu pha ta ti chuan keile Malaysia ti chu sajulal tukzel turin khopui lam an pan theita ani khua chuan saju te chu tui chapai na hmuna chuan lo om takin sajulal lak atanga tlan chiat an tuma Morris chuan sajudang te hna chuan sajudang te ang boka atong thei chan chu soin tun ma chuan an mani ang saju te ai thin thu asoya mase ain thlak danglam tak thu te asoya poi ati thu soin mase saju ho chuan an lo hrathiam hle ani nakina chuan tui chapai na tang chuan an tlan chuak ta khopui pon lampanin an kal ta mase an ma loka chuan sajulal chu alo ding ta dangerous bina chuan a huaisen na ron tilangin khopui lam le ram noi lam saju zong te chuan sajulal beiturin alam chu an pan ta sajulal chu an va bor ta lui maya mase a thil ti theina a chak em awangin an ngai tu na alo hne sakzel ani Morris chuan a thian te chu sajulal chu dozel turin shilma se ra tha achu alo hle maya Morris chu tanpui na zong tura kal turin antia ram lampanin atlanta keidle Malaysia te chu awamua thil thlendan te chu ashrila ti chuan sajulal lampanin antlanta ngala sajulal chuan saju te chu an ngai tu na in alo hip khomek zel ani sajulal chuan bina chu ama zom turin alo thlem le ta mase bina chuan alo nar zela Malaysia le Morris te chu
sajulal nunga chuan ron langin ti chuan ke da chuan hai phuleng chu ron tumin sajulal chu aron pan nai ta a hlau mel le maya ma se lau chung chungin hai phuleng chu atum ta zela hai phuleng ri chuan sajulal laka chuan ngong anei tami lo maya sajulal chuan ke ta chu ram ngo lama chuan a the phei ta trok maya sajulal chuan saju te chu ama lama a hi blu chunzom zela ke ta chuan hai phuleng chu ron tum chunzom zelin ma se om zia ala om te chuang lova sajulal chuan ke ta chu khoi a han tum le ta ma se malisei chuan aron chan mana malisei jok chu sajulal chuan ram noi lama a vor phei ta soka ke ta chuan awa zui vata ke ta chuan engwangin nge hai phuleng ri hian sajulal chunga ngong anei lo le ti in malisei chuan hai phulenga nilovin atum tuwa ain ngat zok ani ti in alo hrila ti chuan ke ta chuan a voi thum na tan hai phuleng chu atum le ta tun tuma chuan a thok ta sajulal chu a thop ral ta chum maya saju te chu athunun thei telawa ti chuan saju te chu him na zongin an tlan chuak dar ta chum mai ani ti chuan ala chambang om chun saju mai inzom khom te kha lo langin bi na chu atop na atan ko ani le ta ma se lo nar le a bi na chu ti lum ani ta chumi awang chuan moris chu a thim rim ta le maya saju mai inzom khom te chu a be ta saju mai inzom khom tales an ti te chu a ti chita vek maya ti chuan ralmuang takin an lo om ta ani moris chuan dangerous being ro chu a thian te bula aron da an thian boral ta chu an sun le ani moris chu a chau e mawangin a thidang ta hiala tharau lam khovela chuan grim chuan dangerous bina tharau chu hruai tumin aron na ani ti a muwa bina tharau chu hruai ani lo nan a lo danga morisa nung maya chuan Mr. Data chu aron lang ta morisa chuan dangerous bina chu hruai lo turin a lo nge na morisa chuan nun na panga ala nei atanga panhi chu lazok turin Mr. Data chu ange na Mr. Data chuan chu pomin dangerous bina tharau chu lak ani talafa minung rama chuan moris le dangerous bin de chu anron kir le ta moris a hian tharau khovela thil thlengkha engma a hreto lova saju ho omkhom na chuan aron kala bina alodam le chu alom le a midang zong te po chu an lim le ani ke tele malise te chu anin muwa taboka khopui chu khwaljin te hip tu ber alawni ta meltam takatangin tlo turin anron kalthin ani ril tam na atop to a mi zong tan ei tur po aom to boka saju te chuan khopui leili taka chuan an mani khopui an nei ve tabok ani saju te chu lim takin an khosa washingtonen an khosa ho taboka pichesin alaudim fo thin chu athlengta ani heng zong hi moris zote dang dai le saju fing tak te thorim na wang liao ani